crime ringot ni lo deuh te po ngai thla nuam deuh te po hanti ve don sinila ma sa khan Christian te chuan Muslim ho laka tangin ram thiang hlim lak le tan tumani kha thil crusade chungchang kha tam takin kan hringe in arin oma a hrelo chu kan omani point tlem te chau kan ninga yang khatia Christian ten Muslim ho ram thiang hlim chu sak tuma an zubei chiam nuwa khan Indona voithum voili velai mai chu an kalpui ni an soya Christian te hi a masapera chuan chakma sela an nuwa chuan Muslim ho hian an ngam viu tamayani hemi chanela nge mai po hian Ottoman hoina nan ho an ti du da dan tipo kanon tar lan to kha ti chuan kumzabi som pali som panga chho beur vela chuan Muslim ho le Christian te chu hanin do tareng maya Muslim ho chu aron chaktel tela Europe thleng chuan lak vek men tumani ti chuan Muslim sipai rual tam tak mai chuan Europe chu han panta a Europe chu an la thei chi em le kan thlir ho donia Europe kho chak lama chuan Muslim ho in rowan rela Europe kho thlang lama ve thung chuan Christian te chuan rowan rel thung heti hun lai hian Muslim te chuan Austria ram thleng chuan an ron beito a Vienna chu an ni dan chuan kalkong poimo tak turani chumi ani wang chuan Muslim te chuan Vienna chu laka Europe kho thlang lampang chu nei evek main tuma lo nei evek sela chu keini ho po hi Christian kan ni kher lawang chuta anin do dan chan chin le sipai anin tam le ziat chu kan thlirin kan ngai thla ho donia Vienna chu Danube lui kama chuan oma Central Europe le Balkans te chu ani hian a karton thei hi ti maila a thun zom i ti mayang miang Vienna chu Muslim hoin an control thei ani vai chuan Europe lailia chuan an lut thei mai dona kan soita kan khan chung hun lai chuan Ottoman ho chuan Europe marlam le khothlang lampang chu han nor na sa ema kumzabi som palina tang to khan Europe khothlang lampang chuan khochak ho chu an ngam mang lo tlat mai Ottoman ho tan chuan Vienna chu han la thei ni chuan ne na satli alo tak mai ani dona Germania an lutanga an du dan phei chuan Italia Rome ho hun poimo tak tak te chu lak vek mai han du ni kan soitak ang khan heti hun lai hian Christian le Muslim te chu anin beina sa ema Muslim te chuan Christian te chu ti mang vek mai han du ni a ma point Muslim ho chuan Europe khothlang lampang chu lak an lo tum to thina kumsa ka zanga somni pakua khan Sultan Suleiman da magnificent anti Sultan ropui tak mai chuan Vienna hi lo beito ni Sultan Suleiman ho chuan Vienna chu han beya amero chu han la thei tlat lo a chan po eng dang wang ni lovin khom dani na zir lowa chu mai ba ka an ration supply chu an dong thal tok box silo chu chuan sipai teril ruatin nuwala Muslim ho hian Vienna chu an lak theilo phane ma se kum zat nu kum sang kha zaruk somriat pathuma chuan Ottoman ho chuan Vienna chu lak le thei nge an be seya lak ngai tumin thapui han tho ta heti hun lai hian Europe ram ho chu an tang rual hlei theilowa chu hun rem chang chu chuwa Europe chu Muslim ho chuan lak vek mai han tumani Suleiman chuan kumza somnga liam ta khan chu thil chu lo ti hlo cham to ma sela ani chuan hlo cham man tum reng lo tunai hian Grand Vizier Kara Mustafa Pasha chuan Muslim sipai chu aron howa heti hun lai hian Ottoman ho hi khovel puma thil ti thei ber polan nia Muslim ram ma ni sela khothlang lam Christian ram te chuan an hlau hle mai ani heti hun lai hian North Africa tranga Middle East thleng Ottoman ho hian rowan rela an ramwal hi azau ema square kilometer makta duai thum le point panga lai azau an luani mase ramzau tak mai en kolawang chuan chungrila an ni ho po chuan ke chiat laman pan ve thowa Africa marlama chuan Spain hoin an ni chu aron norve renga khochak lama chuan Persian so chuan an ni chu ron le antum ve le bok ti chuan akil le lam atranga beina an to lai hian Ottoman Empire chu ala chak thaviu thowa sipai chak tak mai Europe pe tur chuan an la tir chuak thei thawani heti hun lai hian sipai nei ringot chu atok lova sipai tam tak chuan reson tam tak an mamo ve tho sipai ringotin ei tur an mamo ni lova sipai ho man ro phur tu
bong tele sakor te chuan ei tur an mamo ve reng thowa ei le in tur supply chu thil hau tak takani Karam Mustafa sipai hui an chu dan chuan heti hun lai hian nui khat le singa bor vel zet mai ni an chu ta chuti line then khat ve thung ero chuan nui khat le sing ni velan niang ti in an ngai dan lo soi ve bok he sipai zinga hian sipai thabik janissary santi te chu han oma chubaka sakor chung chuan thiam tak mai sipahi santi te po anom bok chu mai lani lo chowa lai pui unit chu hanom boka tin chu mai chu lani lo chowa Crimea Tatar santi te chuan Ottoman ho hi an pui ve bokane Mustafa chu mitum ru tak mai le sipai ho tu tha tak mai ania angai dana chuan Vienna la ringot chu hatok zolo Ottoman Empire chu ramro puilu tuk tak mai chu tuma kumsa ka zanga somni pakua Silomanan Vienna abe danang lo takhan ro man na siam Kara Mustafa ve thung chuan Vienna chu lakpa ngai laka tuma a hausak no tele amoi na te chu ti chiat tum lo ani ani chuan opa khopui nuam taka siam atuma hetiang ani wang hian an kulle khopui te chu nasataka laipui manga ti chiat ani talo chu thil chu athil ti sualian takpo nin alang chhota engpo ni sela Ottoman sipai tam tak mai chuan engtin nge Vienna chu han pantak le heti hun lai hian Balkans vel chu Ottoman hoin an enkol toa chutarang chuan Kara Mustafa chuan malam chu haron panta selane kumsa ka zaruk somriat pathum July thla chuan Habsburg lalram chu aron beitanta relotea Vienna ko pui chu aron hualta akul bang hual chuan ani chuan asipai te chu remin ria mun na rem tira heti hun lai hian Vienna chuan sipai singkhat le sanga borvel an om nia soyane an mani puitur hian civil ralthum keng mania in pe singkhat sangkhat borvel chu Count Ernest Rudiger chuan a ho boka han ngai tu angot point sipai singkhat sanga borvelina nuai khat le singa borvel han be tum chu thil hau tak tak turania alandana po anlet som zetin an tam ni na langani heti Ottoman hoina Vienna an be lai hian Europe ho chu an lo tang rual lo em maya Habsburg monarchy chuan heti hun lai hian Austria chuan opa anni hian an mani main Muslim ho chu an lo be ani khatia Kara Mustafa Pasalthate Vienna an ron pan khan abulvela kho lian vak lo giorte Pressburg te chu Muslim ho chuan an ron la ta hau ngau maya chung khuate chu Vienna atanga ni khatemo kal le kan ni chutiang ani taga chuan Vienna po chu Muslim ho kutatlu theyani ti hrein an lalpa ber Leopold I chuan July ni sari kumsa hazaruk somriat pathuma chuan a chung tele arorel pui a khon bolu patenen chuan Vienna chu chu sanin Bavaria khopui lama chuan an tlan ta wang maya Muslim ral lo lian chu han hlawa han tlan chiat san ani vermai chuti an lalpa berina atlan chiat san taka chuan Count Ernest Rudiger von Stahemberg chuan khopui ven himna chu hathok ta chuti an lalpa berina atlan chiat san nu cholkar khata chuan Muslim te chuan Vienna chu anon beitani heti hun lai hi July ni som pali kumsa hazaruk somriat pathum ni in nan soe an lalpa bertlan sema sela khopui venghimtute chuan huisen takin Muslim te chu an beileta heti hun lai hian German lalrampo chu in then rangin an tang rual hlei thelowa then khat chuan Ottoman ho chu an hlau em amai ro chu an tan rual chuan ororel na chu an kuta atluk lu lo an hlau boxia Ottoman ho hlau boxi an lalpui dangte hlau boxi nan oma an tang rual hlei theilo Vienna chu wachan chuk ta sela Vienna lalram chuan malam haron pan zelanga an tana hlom zelan hlau le bok nen engkim mai chu abui thlak zo veka heti hun lai hian Italia chuan an pop chu Pope Innocent XI ania amhing dik tak chu Benedetto Odescalchi ti ani hi kumsang hazaruk som pakhata Italia alo pianga kumsang hazaruk som sari paroga khan pop ni in hemi in be nu kumsang hazaruk somriat pathuma aboral nge ani hian chu in be na chu Muslim hoin an ram ron ne an tumna ni chian zia chu a hrechianga
Christian tele Muslim in be na ni ti hrein Europe lal ram ho chu tang ruala Muslim te chu be turin alo tur ve na sa hle Musulman hoina Europe an ron ne chuni vai chuan Christian na chu ading chang thei ngai don lo ti a hrechianga chu wang chuan Catholic ko santana thatur ani wang le Christian na ta na thatur ani wangin tang ru thram turin lal ho te chu nge na ni ti chuan sum tam tak chu Holy League din nan chuan a tho ta automat sipai ho be turin Catholic lal ram te chu anin lung rual thei ta ne he Holy League a hian lal ram poimo tak mai oma chu Poland Lithuanian Commonwealth chuan ni anni hian than tho na sale zuala heti hun lai hian Poland hian chungri la le pon lama buina halo nei nga ve hle mai ma selal thatak mai an neya anlal ming chu John the Third Sobieski ani hi general thazet mai lo nia ti chuan Sobieski chuan asipai te chu kumsa ka zaruk somriat pathum August la a Vienna tanpui turin aron hota arul hian police sipai thazet mai singni sangsari te chu aron shroya sakhuana wanga raldo turan ni boka raldo tur te chu an phurin an huisen mel hlom hle mai Pop Innocent the 11 chuan he Indona hi crusade apuanga tun malama crusaders ang tho khan anni ho chu cross ma chuan turin atia malsomna pop hian a hlan vek bokani lal Sobieski apo chu sakhomi zet mai ne boka Vienna lampana an kalma hian lalber Sobieski po hi atong try na sa hle ni in an soe chuti rolin Ottoman hotan po chu Indona chu sakhuana Indona thiang lim jihad antiang chu ani ve thowa anni ho chuan Islam sakhua the darna tan he Indona hi man nge an tum an ngai dana chuan Muslim sipai te chu mel makuta an mar tarani chuan van rama varjin pasarin anlo muk don ni nan ngaya nula varjin pasari don thei chu Muslim sipai tan chuan lo man thatakani amero chu he thu hi Muslim ho chuan an du vak lem lova Muslim scholars ho chuan he thil hi Qurana om reng lo ti nan soi then khatina varjin pasari anti lain varjin somsari pani ti te po anom boka Muslim ho ngai dana chuan sahid anti martar te chu vanrama nuam takin an khosadon ni in an soi ve thungani keinina lomana varjin nula varjin tam tak dong tur anga kanlo soithin hi anni ho chuan adik lo tin an tang ve hleya amai ro chu pan lo tho a fungai lo kan ti thinangin engama tak zong soi yaw mani ngeyang Karam Mustafa chuan Prophet Muhammad benar churon tara hethil hi sultan hoina Indona keng tura anti wanga akkenani nge engponi sela ale lam ve tan po hethil hi ram in chu na satli ani lova an sa khuna ngong thei ani wangin an la ur sun vio mai rin na Indona anga an ngai mi maya an sa khotan chuan thi chu an chak et mai ne heng hun lai hian Ottoman ho chuan an laram chu an mangai ema malam panan du zela chuti lain European ho ve thung chuan nom sip bol an uarin an lalram chu alo ke chemek boxinen tundin huna chuan Muslim ho chu an ngam lo vio ri mai Habsburg ho chu Hungary ho nen chuan a in do reng boka police ho la ka sak ho nen an in do ve reng boxi chuti lain German lalfa pa te ho chu thunei na in chuin an buai ve reng boka chutia Europe khot thang lam ho an buai hun lai chu Karam Mustafa chuan remcha lak nge tuma khotlang lam Europe ho chu ne veka tumani chuthil chu king silai manan ma khan atum to ni kan ti to kha ma se alo hlo cham to a Mustafa ro hi chuan hlo tlin nge tumani Muslim sipai chu noi khale singa set mai ni kan ti to kha ani tan chuan khotlang ram lal te chu osam taka ne thei mai tur ni na langa ma se an rin ang reng thilakal ta silo ani Indona chuan tamle tlem hian kongro asuvio takna in chuti rolero chuan how to trate ration supply mumalte rorel thiam te chu apoimo siani soitoin Ottoman ho chu han tam ema sipai pa ngai sipai satli mai an nilo anzia chuan janissaries te leilama ral beitura thachung chuang tak mai te kumzau mazat chunga Muslim sipai thaber ber lo ni to thin te chu hanoma heng hun lai po hian
ramdang sipai te chuan Janissary so hi an hlau train kum zayong mazat chu soita kang khan Muslim sipai thaber ber an lo ni to thina amero chu tuna chuan undiscipline te po alo thatok talo aniange anzia chuan sepahi an ti te chu an la tel le chewa he ho hi Muslim sakor chung chuan thiam rual te hanni sipaya an tana wang hian lalte chuan ram thatak tak mai an pe a sakor chung chuan an thiamin rang tak takin an che thina melmate tan chuan an nok sak tak zetani anni ba ka hian kan soita gang khan Crimean Tatar so chun omboka tlangrama chuan an che chak a melmadam te vabe turin rang tak takin an che theya hei wang hian melmate tan po an nok sak le thina ni amma kan soituang tho khan lai puipu te po chun oma anni ba ka engineer tam takan heng ho hi mel makul ti chim tura theina nei ba sang bik te hania anni ho hian Vienna kul thatak mai lungrem cha thatak mai chu ti chiat an tum don ani mase harsat na lian zet mai an nei chu thil chu sipai an tamang bokin an eile in tur reson mamu zat chu asang a cho nei ringot kha tok lova tuitam takan mamo mihring te chuan chuan ei thei maya sakor te chuan ran cho ei tur bik nim hring le bu polengoma zat chu han mamo bok han ngai tu ngot poin mi nui khat le singa ele in tur han tam turu zia tur chu mai ba ka sakor ringot po sing chuang zet mai an keng ani si historian ho chuan an soidan chuan Ottoman sipai ho hi an tam maya an han in line chuan Balkan atanga Vienna khodai thlengin an in tlar theiani hanti sipai te chuan mel zatam tak mai anoa mun khata anin nga mai chuan mel matan ben ol samdona wangin ani chuan eile in supply chu engmo chen an ve na ngai boxi masena kina chuan an supply line te chuan harsat nan tok tranta Hungary le Balkan satranga resona andon te chu Christian ho chuan an lo ti boy ve sek boxi Muslim sipai convoy te chu an lo bei thin boxia chu wang chuan ral rama sipai tam tak te chuan reson chu andong mumal thei talawane sipai tam tak chu an rila tram tranta a sakorte tan po ei tura wang chho tranta chutiang ani wang chuan Muslim sipai ho po chu an moral la chezota atir lam kan soita kan khan kara Mustafa chuan Vienna chu ne satlian ne ngota tum lova ani chu sipai ho tu ber chu ani boxi ani ngai dana chuan Vienna chu laka akhopui mel chu ti hem lova thataka ani na anga lak chu hadua chu wang chuan kulvel chu chema sela achulam chu an beina sangam lova an ne huna a mingthat na tan man na tumani mingthat adu ema wang chuan chu khopui chu ati che phal lova hetia ti chiat a phal lova wang hian sipai te chuan nasataka beingam lovin thanhi don chu an hual te a khochunga mi te chu hual ril drama ti mang veka kul chu thataka lakan tumani heti hun lai hian Muslim sipai te chuan kul han be chu han thiam fal mema khovela athiam berde po anni hialang chu kumsa khazaru somrit pathum July ni sompalia chuan kul chu han be trana mase maknak main Ottoman ho chuan kumzabi som pasari nalai bor vela kul be dan chu anron mang tatlat mai Muslim ho chuan trans chu han laya azik zakin kul lampang pan chuan anron pheizel chung ten satrang chuan an silai keng tu tele lai puipu te chuan kul bang chu ti chiat an tuma nileng zan khuain an in kap tamai ni lei nuya chuan leiveran siama chung leiver te chu silai zen chuan an no khata ti chuan zoi muanga ma lain kul bang chu chung silai zen mang chuan an ti puakin an ti chia Vienna kul chu kul thazet mai nia chuti mai han ti chiat ngot lei thei po ani lo August tha chon hulama chuan kulpon lampang chu a cheto view maya amero chu melma te chu an la lut lang thei chuang lawani pon lam kul an ti chiana sat to wang chuan chung lam mi te chu han mang ang to view mai September cho malama phei chuan Vienna ko pui chung chu har sana tam takina tuam to a
khopui chunga chuan eile in tura wang to viau mai kulveng tupa Count Ernest Rudiger von Starhenbach chuan sipai achana sato lea sipai omaza chu alaho ve ram then khatin an report dan chuan heti hun lai hian sipai chu sanga tanga saru vel chau anei to ni na soya anjinga chuan civil mi ralbe tura in pete po antel vein an soibok ani ho chuan melma an let somni zeta tam chu han lo dang ve trang ti na re chu ma se kul chunga chuan lai puing ma za dan nei ve thowa Ottoman ho ai mama chuan lai puite po an nga zog ni a soite po omani amero chu silai te chu e thei ani ve lowa September alo ni meu chuan e le in turan ta cham chu hani ruai to mai sakorte thil nung e thei piang mai chu an ti hluma an e zo duak a phezewa piang chu han e yani bermaya Ottoman sipai lawa rontlan lu tam tak chu an ombok sia chuwang chuan e le in dailo na hana sa hle ne mithi an tama damlo na tlang hrileng chu anasa em boka hrisel na lam le thiang him na lam an ngai tu hlei thei to lo kothalo le santen chu sipai le civil mi te zinga chuan a leng na sa hlea chuti chu jong chuan Starhenbach chuan a thei topin sipai te chu a fui sau sawa ma se an sipai te chu a thunun zo lo lek thri na nei a ril tram na te damlo na te chu an tuar thei maya amero chu mel ma sipai lo lut tur anga han ngai na an hlau na chuan an ni chu hati buai le zual Ottoman ho chuan kulbang te chu ron ti chimta sela an chunga chuan enge thleng tang le chung thil chu an ngai tu lo thei lova chu chuan ati buai lo thei lo ani chuti mek lai chuan Ottoman ho po chuan har sat na han lo nei ve tho mai Ottoman sipai te po chuan reson an tla cham ve thowa sakorte point ei tur tla chamin engowaza chu chort lei thei lowin an om ve bo tho boka thilzir mi tena an chu dan chuan he sipai tam tak tan hian kartin mai ei tur le rancho ton zaengowaza chu an mamo reng ni in an chuta chutiang han supply reng tur chuan Ottoman ho po chuan an ti lei thei meu lo ani Ottoman ho chuan voile khata kul chu lu chil tuma ne chu tum sela chuan heng har san na te hi han tok lo tur ania amero chu an ho tu pa berin mingthat adu luata chu kul chu ti chelowa amoi hnai theyang berala kan tuma chu kul chu mingthat na ta na man atum mio wangin hun rei tak sipai te hian an hual pha ta ne kul chu om te ang bokin kul ponom te po chuan har san nan tok chowe tranta Garan Mustafa chuan ruhman na hasiam sul hle mai hetia musulman hoina kul ti chiat tuma kul bang lampanga boina hanlo siam vel mek lai hian lelama Christian sipai te chuan Holy League lo dinin Vienna churon chan him hanlo tum ve pho boka sipai bubitina kul bang valona vabe mai chu Mustafa chuan arem ti tlat silo zoimuanga an kul chu ti chiata kul chunga lu chu atum lui tlata ma se kul bangla alo cha em boxi chu hati sualian ber chu ne nileng zan khuwa main Ottoman ho chuan kul chu ti chiat tumin an huala na savak lo chuan an va be renga sipai bubitina palampana ahu howa va be hukka omlem lo amero chu entik lai mai po chuan sipai tlema zong chuan kul chu trans manga vapanin ti chiatan vatum thrina kul nai vaya ineumaza chu melmate po hian an vati che thei hial to ne kulbang an bom na wang chuan kulbang hnaya in le lo te chu achia an bang chim te chuan mioma chu adel hiala chung te wang chuan khopui chunga mioma chu khopui chung ril le zuala an tlan lut bok no pang ril traman trap ronga nuin an fate e tur pek tur an nei silova me al an en tlok ani bermai chutiang chuan kul chunga chuan harsat ana men lawam toka September tha chho vela chuan Vienna venghimtute chu an rila tram to in tram na satakin anang meka kan soita kang khan harsat na han tok na sat to hle heti hun lai tak mai hian an rin lo lutuk tak main the Holy League ante mai tang ro sipai mi sing khat bor vel set mai chuan melma te chun ron pan vea heti hun lai hian Poland lal King John III Sobieski baka Holy Roman Empire Leopold I te chuan in rem na han lo siama Holy Roman Emperor kan ti hi Habsburg tia kan soikha hanibok
ti chuan King John the Third Sobieski chuan kumsang khazaruk somriat pathum August ni sompanga chuan akhopui chu asipai tinen chuan aron chu sana Vienna chu aron pantamup mup mai nei ma se ron kalma view ma sela sipai rul tam tak aron hruaya malam aron pana chak tak aron kal thei aningot big lo police parliament po chuan sipai rul tam tak sum tam tak senga hantir liam chu han lo hre ve hle boka ma se King Sobieski chuan a poisa tam tak chu he thila hian a mang boka nei ugon tam tak chu ama sum sengin a hayara asipai te chu an let le huna lal rangka chak tam tak te chu pe ka ti boka chutianga a in phalna wang chuan asipai te po chuan phur takin King Sobieski chu han zui thei pha ta ne cholkar thum chung lekin anni hian mel za engmo zat chu hanon kala Ottoman soina kong anlo dan thei main anni hian Danube lui chu hanon thlengta Danube kan han ti tak nine Danube pantima zokang chu chutiang taka chaka hanron kala wang chuan anni po chu an ha vio mai amero chu Christian Nathan anni hian an bei miawa King Sobieski chuan malam chak taka pantura ati wangin an sipai te po anon kal chak vio ne September ani mo chuan King Sobieski chuan sipai raldo thei trio mai singriat borvel chu khom toa sipai ra thum keng singriat zet mai chu an hanin zuita chu nia an thompo a thau thup ngotang an zia chuan police sipai chu han tam bera police kan ti te hi Poland mi ti nania upianga interviewa faran san ti te khachu kan hrechuk em lo tura ngaila King Sobieski a hote hi chu anina taka chuan sipai sing ni borvel chawan nia anzia hian sipai rul thabik mi sangthum te chu han telbok Holy Roman Empire chuan sipai sing thum borvel anon tho ve boka anni hi Habsburg mi le sa te hanni sipai sing ni borvel chu German mi le sa hanni boka heti hun lai hian Germany tia in thurwa la laum lova Bavaria te Saxony te Franconia mi le sa te hanni tlang pui Laram te nau te po chuan an mi le sa an theyang aron tir ve tho boka popina theipatopa Indona ta na tha a tho wang chuan Christian tam tak chuan Indona hi an ron zom pha boka ne chutiang chuan laram sang ami te chu mun khata aroin chung khom ta ania han ngai tu mai poin chung ho zong han ho khom chu thil ol sam tak tur chu hani lo ani hanin be rep angai poa mi pahni khat han tuk dol thei mai ni te chu angai nge yang chutiang zinga sipai ho tu ni hre om dan tur le pressure anat tur zia chu keni hi chuan kan hre thiam thei narinom lowa a reality a chuan adana dang vio nge yang amai ro chu Christian Natana be an nia Isu Krista tharau thiang him poin a chen chil te po anima na chuti tak maya lalram sang an hanin ho khom thei tamai chu han ngai tu ringot po hian nuk aul lo chawane tong sang mangan nia ho tu sang an ni ba ka an thil ti da na in ang lo tlang em boxi Christian Nathan chuan an beya Krista tan an beya Kristan an ni ho chu a ho khom ani bere an zinga chuan Sobieski chu ho tu pa berangin an ena achan po lal zinga chuan indo thiam berangai ani wangani Holy Roman Emperor Leopold the First kha chuan Vienna kha atlan chiat sanana doi zep taka khosaga wangin ho tu tan chuan lak ani lo anin beidan kha tlema zong chiang kuang de zokin han tar lang don taila khatia kara Mustafa Pasha an asipai ho kulbang ti chetura hatir khan melmain anron hu theilona turin lever asiam tira sipai lompuya va belovin ani chuan lever tu te chu hamang tangkaya kulbul naya chuan lever chu siamin lever mang chuan kul foundation chu bom chiata chumi bang chia chuan lon kayan tumani chutia kulbang anti chim the chuan an sipai te mi sangtel fe mai chu an hum theido ni na ria chuti ani lowa sipai bupitina kul anwa sudringo chuan le lamin an sipai ta sangtel fe mai chu han lo tha sak don ni na resi an tum ber chu kulbang foundation chu bom mangawati chiat chu ni kan ti to kha heti an ni an chet lai hian kullama mi ten lever tu te chu an lo ti buelo na turin ponlama train lai puin kul chung chu han ka preng boka lever tu te ta kulbang an ti chiat te chu
chung lama mi ten an lo repair lo na turin nasa takin laipuin an kap char mai ne ni leng zan khuwa mai chuan laipui mang chuan an thu char maya kulbang ti chiat na hengwa zatan manawangin lungle le noi chu a per chuya chuwang chuan a khu po a khuna sa hle silai zen rimba ka mei khurim te vaivut khuleng vel chu ator a har sa hle kul chunga tran mun kho sipai lanau pang tak mai johan chuan a u nau nu tan le kha zeka amero chu le kha chu ani chuan a thon man taloane chulkareng wa zat nuwa kulbang chia leya tlakhom nuai kara chuan chu le kha chu han hu chuka a u nau nu hne na chuan a in be na rapthlak zia chu ha soya lai pui puak rina satak mai kara an thian te liam tur te rong thom te leile vut dar chuai kara silai zen rim na satak mai te chu aziaka engtik lai mai poin in be na chu cholowin a kal reng ti te hazik bok chulkareng mo chen chu muhil manglova an tlai war deuh thak tu te hazik bokani nitin mai kulbang chia chu an siam thra a leinoi te chu an ruta mel malamin kulbang an ti chia te chu an repair train ti te halo ziek bok mel malai ver tu te na an kul an ron ti chia tur chu han lo veng na sa ve hlea an leivera te po chuan a in be na sa hle ti soi bok amani chia chuan ani po chuan leivera chuan mi pakhat nen a in sual thu le a tha tak thu te aziek nge a in pe kan tum lo dan te Vienna chu atlu chiani chuan European ho chuan tlanchina turdang an nei to ngai don lo ti an hriat chiana wanga an thi thlenga Vienna venhim an tum thu te chu haziek bokani an sipai ho tu pakhat star hambak chuan atim te ho chu mel malaiver polte beitur chuan ho khoma anni hoina bang anon ver thlen ma a loti hlum zel chu han tum berani chutiang chang chuan lever chep tak maya sipai te chu remle remloin anin sual chota lever chuan kulbang haron thlena kul foundation an ti chiat chuan melma ho chu aron lut mai don ti kul chunga mi te chuan an hrechiang em ani lever treu te a chuan semtele pistol nen chuan anin beya anin vea remle remloin anin tuk chor mai chuti hun lai chuan hand grenade te po chu an lo mang ve to ani oma amero chu tun laia kan hand grenade te ang ero hi chu halani lo thungani chutiang man ruwa leivera han man phei chuan a hlo dan hadang hle mai ble ngala a han puwa le ang hor chim phei chuan a chungom te chu an thivek tamai thrinani in chunglama lai pui pu te chuan Ottoman ho leiver pol chu an lo bitum ve boka leiver na tok tu te in Vienna zigzaga lei an chun pon te chu an ni hian ron kap dar thina chutiang atan chuan lai pui mu pakhat mai ni lo amu le amu chena thlun zom chu han mang tangkai le lai pui mu te chu aron thlok chuaka chen chuan ai thlun zom awangin chung chen chuan leile man ruwa an da dang te chu aron nol ta thina ni August la chuan Ottoman ho chuan kulbang chu an ti chevio to amero chu lu mai thei turero chuan an lati chelei theilo chunglama mi te chuan an lo siam travel boxia an ho tu pa berla chuan sipai bupita kulbang wachut chi chu a phal boxi lawani August ni som pania chuan leiver tu polte chuan kul foundation chu an ron ti che thei ta ti chuan kulbang chu a ong ta hu maya Ottoman sipai thabik ral matong tur liwa an ron hruai chu engmo zat an ron tlan lut ta ne chu sipai thabik janissaries te chu tam tak mai kul lama chu na ron tlana kul veng tu te chu thlaioma zat reson mu maldong to lo ania an chau to view mai boka amero chu an ni chuan thi le thi tin janissaries so chu an thei patop chuin an lo dang ve bok chutianga an hanin weita ga chuan chung lai vela chuan thi sen aluang sei zui maya mel malam pang ho chuan lai puya han laron ka reng box ya wangin vai gut ku po aleng chum mai chutiang chuan sipai liam tur lo te po chu an tre teng tung maya nasatakin helai muna hiana in beyani chutiare fe mai hanin be tak nu chuan kulve tu te chuan janisari so chu an nor kiang theita ti chuan mel mate an ron lu theilo na turin kul chu an lo rem phuile ta
amero chu tunami chu amma anga tra ani to lo ti an ria reilo te a janisaris dang te chu ron kal lein anni chu an la ron beidon ti po an hrechiang hle Poland lal John the Third Sobieski Khan asipai trabik rual aron shroya chumi te chu the police wing hussars ti anne anni hi anno pante da tanga sakor chung chuan zirle thiam em sakor chung atanga ralbe zirmi annia Europa chuan anni hi an minga thang ve hle sipai dang te poin an za bik ema anni hi thirasiam ral thuam rit tak takin anin thuama fei fit som ni borvel zeta sei an kengbok an ral thuam nuwa chuan thirasiam thalem ni om taki handa an landana chuan thlok ve the mai mel hi an puni tianga melma telam pana an ron tlan chang chuan chung an thlani om takte chu aria dang dai ve hle thina chutiang ri chuan melma te chu atizam thrini nan soi Hussar officer pakhat Stanley chuan hetiang hian alo ziaka Poland ti ming thatu te kania kum zayang mozat Christian lal ram lo veng him tu te kanne kan nau pante te trangin indo kan zir toa kan ral thuam te po atha theyang bera thuam niin ngun na ma in be thlengin kan thiam ema kan sakor te po chak tak le huisen taka anom theina turin ei tu tha tak kan petrin melma te kan va be chang chuan dan thei kan ni hau lova kan fei mangin melma te chu kan thatin an tharau thlengin kan ti chiat sak vek thrina ni tin nalo ziaka heng husar so hian fei mai ba ka pistol te chu han keng boka chu mai ba ka in hel nuayangai chang man turin indona tana man tur bik tu bo te po chu han keng bok an pistol ken hi the wheellock pistol ti ania heng ho hi 17th century hun lai khan an mangna save hle ti chuan chung Christian sipai thatak tak te chuan Vienna chu han ron pana heti lai hian Vienna chu melmakuta chuan atlu lek to ne tuna chuan Vienna chuan venghimtu sipai sanga borvel chau andam toa elein turpo an nei to lo chuti lain Ottoman hopo chuan reson an tlacham tran to viewa vane thla takin Ottoman ho chuan ron bei phut loin ahan ngak le ria chu hun chu Christian te tan chuan hun thra ni in an mani ron chan chuk tu tur te chu a hun taka aron thlen phei pha ta hani Ottoman sipai then khat chuan Vienna tan pui turan local tu te chu han hrevea chu mai ba ka an masona chaklo lutuk taka wang chuan an ril ru po abuai ta viau Ottoman sipai teril ruwa chuan an hotu terin hlel na chu aron in tu ta Christian tela chuan an ram chin hriat chiana melma te chu han beidon ani boxia an tan reson in pek zung sung ol sam boxi chuti line Ottoman ho chuan rama ralan beya an tan reson in thona boi thlak bik popina tranpuina aron thona wangin Christian teril ru chu na satakin kai tho ania Christian na venghim tura ralbe tur anni boka wangin an phur phian bok Poland lalpa Sobieski chu hroi tu thazet mayania ani hian Christian ho chu a ho khom thra ema hei wang hian sipai te chuan an phur pha hle ti chuan sipai te chuan musulman sipai Vienna lo hual tu te chu an ron pan tamup mup mai le Christian na tana an bei mai ba ka anni ho chu lo tam tok tak pop le laldang te chuan pek an tiam boxia hei hian sipai teril ru ati phur hle khopui thlang lama chuan thing adingir khup maya kongpa ngaya ron kallovin chung Christian sipai ron thleng thar te chu ngokara chu na ron kalta amero chu ngokara an ron kalawang chuan an truan chu amuan pha vio mai amero chu ngokara ron kal an ni wangin Ottoman ho chuan an ron kalani ti chu an lo humai theilowa hei hi Christian te tan chuan thil thatak mai ne Vienna bulvela an mi le sa te chuan Christian te chu an lo tran puya kalna kong tur khan tha te chu an lo hril zel ti chuan zana chuan Christian te chu an tom mun tur tik taka chuan an lo omta melma tena an mu theilo turin meipo uluk takin an chem chutianga zoi muanga malamaron panhnuwa chuan atopa chuan Kallenberg Bridge chu aron luta helai Kallenberg Bridge atang hian Christian te chuan Vienna chun mu thei to ne Kallenberg le Leopold Bas te chu
tlanga omania an huya hian Ottoman ho chu hanin kul thup mai Danube le win lui kamvela chuan Ottoman ho chu hanom treu maya an chung lama tang chuan Christian te chuan uluk takin an ron thli thlai reng ti reng shelo chuti chung zong chuan Ottoman ho chuan Vienna kholampang chu an ngai ven bera an sira chuan an mani be tumte anom ti reng shelo ani an ral thuam te chuan Vienna khopui lam ringot chu a hoya an hnung lam le an sir lam veng tu te chu a thlem zok an itlat mai aram dana wang chuan Christian te tran hun chu a thata zok don ni na langa Vienna tang chuan thu thon keng tu chu eng tin tinamo aron tlan chuak thea Ottoman ho chuan an lo man lo hlo mai chu tianga thu thon tu te aron tlan chu thei nuwa chuan an ni chuan Christian sipai ron thleng thar te chu melma ho dan te chu an ron rila melma ho chaklo na lai te an tan hun rem lo na lai te chu tlanga tang an hu phak bak te chu an ron ril ta ne Sobieski baka hian Duke Charles of Lorraine chuan sipai tam tak chu a ho boka ani hian police ho ron thlen ma khan sipai tam tak chu lo ho khomin an lal deuh beranga chu na lo oma amaro chu sipai tam tak an ron thlen khom tak nuwa chuan lalfa pa te lalte tam tak an oma rorel tu ni chu anin chu deuh ti ti ta thlat mai amaro chu nakina chuan Polen lal John the Third Sobieski chu an ho pambera alang tane ani chuan roman na siamin laldang te po chuan an pompui ta vek boka Austrian sipai le German sipai then khat chu han tang kho manga arualin anni hian Ottoman ho chu han lo beyang Ottoman ho chu an lo bei buayanga Sobieski le sakor chung chuang sipai rual thatak mai te chuan an sira tang le thlanga tang chuan aron bei vele bok donani chuan roman na chu atlol palang ti po chu a hla om ve le boka Austrian le Germany ho chu an lo chak lo pal chuan police ho tan po chuan an mabak a khir viau dona Ottoman ho chu an ni ain an tam thai zo bok si mase police sipai te chu Christian te chuan an ring ema ne na han chan ngei po anin be se ni ti chu kum sang kha zaruk somriat pathum September ni som pakhat ani ta Vienna khotlang lama ramngo a chuan tang rual pol te chu anom thup to mai anni ho chuan malam chu han ron pana Kolingberg le Leopoldsburg lampang chu han pan ta ne chung lai mun sa tang chuan Ottoman ho chu an chuk bei thei dona chuta reilo te a Karam Mustafa Ottoman Grand Vizier chuan mel masipai tam tak tlanga tanga ron kal te chu a mu ve ta ne Masian mani aya tlem zok an ni wangin ani chuan alo ngai nep viawa Christian sipai te chuan tong try na an man zo nuwa chuan an lai pui te po chu an han buat sai ta chuti lai chuan Vienna po chu alo tu chelek lek to amero chun thei tokin melma te chu an ron bei ve zel bok September ni som pani jing lama lo ni ta chuta chun Ottoman ho chuan Vienna chu an la to don ngei ni na in ngai Ottoman ho chuan kul lampang chu engemaw zatin an pana chuti lain an sir vela an mani be tu Christian te po chu lo beilet pol an ombok chutiang chuan Christian te chuan kiltin atrangin Ottoman ho chu han beita amero chu Ottoman ho chuan kul chu lak ngei tumin kul lam chu miawa zatin an bei bok siani chutianga kiltin Miami be an ngai tak sia chuan Ottoman sipai ho po chu han tal boi ta viawa an supply line chu Christian hoin a main an lo ti buai to thina ni kan ti to kha chuwang chuan an supply line thui zet mai venghimtur chuan Ottoman ho chuan engemaw zat sipai an mamo ve thowa tam viau ma sela chulama chuan an sipai engemaw zat chu an tir angai siani Christian sipai te chuan Vienna ramngo atang chuan melma te chu an ron chuk be tanta an lai pui mang te chuan phaizola Ottoman ho mun te chu an ron kap ta si mai Ottoman ho po chuan an thei topin an lo chang let ve boka hetian in be chu zong hian Karam Mustafa chuan melma te chu ala dan be thei ala in be sei chewa Christian te chu an tlem zoka wangin at ne nge ring tlat Sobieski a ruah man na te chu a hre chiang lo re mani chutia lai pui manga Ottoman ho an be hrep nuwa chuan King Sobieski le laldang te chuan sakor chung chuang an nei that ber te chu ron tho khomin European history a sakor chung chuang in be na rapthlak ber mai chu han tranta
Christian te chuan mun sang zo ka tangin Ottoman ho chu an ron beya an sakor chuan a ron lim thlaput puat mai chuti line Ottoman ho po chuan chuti hun laia khovela sakor chung chu thaber ber an lo kol ve thawa ani ho nen chuan Christian te chu anin be ta nuai mai ne hein be na hian police wing husar santi mai te chuan man hruaya engmi te hi atir lama kan soito thanei ni om takalang te kha hanni an hnung lama chuan Austrian ho po aron tel ve boka Christian sipai sang te chu a hu hoin aroin tel khoma tlang lama tang te chuan melma ho chu aron chuk pe taka chuan Ottoman ho po chuan tamne Vienna Indona ai riat lain an duangin an ti hlei thei tabik lo chung lai an be na roma chuan natur te rong thom te sakor chung chuang tlani tuk thom te chu abeng cheng ta em maya khopui ri durang main an thom chu harina sane chutianga sakor chung chuang a han in machon tarup mai sia chuan thisina luang nem ema Christian te chuan mun sang zo ka tranga an ron be awangin lok na tam tak an neya an mel ma te sakor ai chuan an sakor te chu aspi te sang zok ta chu mai baka an fake ho te po chu ana zok bokane chu mai baka Ottoman ho chuan kul lampang kha an lo machon nema wangin sir lampang veng tu an lo inda tamlova chu chuan Christian te tan na ati ol sampha phian mai chun lama khan Christian sipai ke kalte chuan Ottoman ho chu an lo zubai hrep to chu wang chuan Ottoman ho po chuan melma te an lo be let na lama an formation te po an lo zeng zung to a hlomin an lo khom hlei thei to lowane chutia Christian sipai sagor chung te na aron be le taga chuan an ni ho chu an chaw zo ta chu chuan Christian te ho chance chu ati thabik em tin chu mai baka Christian ho police wing hasars kanti ho kha sipai thabik tak mai an lo nia musulman sipai sakor chung sipai thabik khovel huwa po sipai thanga an lo ngai te chuan chung police wing hasar santi te chu an hluk lo hle mai ti chuan Christian te chuan Muslim ho te chu an du tok chuan an zu soi sata Muslim ho chu tam viu ma sela an duangin an che thei talo tlang lama tanga haron be na wa chuan an hun chu a buai zo ta tuna chuan an camp te then khat chuan an tlan chiat santa zeng zung mai karam Mustafa na ngei po chu Christian te chuan an lu chua chu chuan Ottoman ho chu ati buai zo ta an ni chu hlawin an tlan chia an lai pui pu te po chuan an lai pui chu han tlan chiat santa bok Vienna kul machona Ottoman sipai tam tak te chuan an na lama chuan buaina na sataka omani ti an riat chuan an zam zo le ngala an na lama tanga mai khu lo chuak te an mu chuan an ril ruan nuam talo hle ti chuan tlom mai lo chu ti thei an nei lo ani ti hrein Christian telaka chuan Ottoman ho chun tlom ta ne kara Mustafa chuan ami le sa ti chu han ho khoma tum ngiela amero chu atan po chu tiang thil chu ti rual ani talo ti chu chulai mun chu ni po chun atlan chiat san le taboka reivak lowa chuan Ottoman ho chuan chung lai chu an chu san zo ta vek mai ne Vienna Indona chuan Ottoman ho chuan ne na han chang zo talova an sipai tam tak le an bung ru tam tak chu an hlowa han chan bok Ottoman sipai sing chuang zet mai chu Christian te hian an thata tam tak an man bokani hetia Vienna an tlom taka wang hian karan Mustafa pasa chu sultan te chuan an dem leya chu wang chuan sultan chuan karan Mustafa hi ati hlum zui ta ne ti chuan Vienna chu Christian te chuan an chan chuak thei ta tuna chuan Europe ko thanglam te po ralmungin anom nei thei to ta khochak lama lalro pui tak Ottoman chuan Christian te chu an beit ngam le to ngai lova Europe chu tuna chuan Christian te tan ralmung tak alo ni ta ne ole tun truma tan chun khati khani sela hun rem changa video dang nen in hule thui kan tum do ne ya